chi bai le vekule ole hei tunlai hian Mizoramin kan boi pui chu roi hlo hi nia abik takin drugs kai hnoi number 4 proxivon kan tiang chi te methamphetamine nan ti met te hi thralai te min suat tu ania kanza rui tokla kan tam em zel boka no pangte te chenin kan bang lawane chuta chuan Dr. Sheki Mahian nule pate hena warning aron siama ti chuan chu warning poi mo tak mai chu nule pate hian abik takin kan fa te din mun hi kan lo hriat chian le thein turin le hetiang ang sualna konga rui hlovin kan fa te arukin alo hve me kem ti te tin chu tiang konga chuan kan hriat lo hianin thui tak an lo tlan to the ni tiang chi te po kha heta tang hianin a hriat thei don ni ina langa nule pa te tan phei chuan a bik takin he thu hi apoi mo viau mai ole Dr. Shekimana athuron post chu inen hautiang ifa pale ifanu ban le kiu kon kiu malam ban kaiza vela hetiang hi awmem lochik te tia hei alema kan hmu me kang hi ani ka hi apilani hi thilin min taina ni hi chuwe kha bale antifawa hetiang hi I hmu chuan drugs antithin ti na ani mai nule patam takin an shelawa an fate drugs an lo lut thuk fe to si ifapa ifanu khan khulum lai po in korban to na hatlatem thup ane ni lo mo ngai vente khai an mut lai talin an ban le kiuvel kha aven rute an har lai po in nule pa chuan kan fate hi kan chek ngam turania an kelama po ani theibok ifanu ifapa thi senzam kalna zuiraya hetiang hi aomani chuan investigate anga ye hei hi apoimo khop mai kan thalai te hi drug sawangin unboral teu mai dona sin ho teu nule pa te hian kan fa te hi ichik thar le teng u chantla kan laome ole kha Dr. Shekimena nule pa te aron warning na chu nia apoimo khop maya ni nule pa te hian kan fa te hi kan hrechiang khop mai kan mangai em thina chu tingkara chuan abik takin hei fanei to chin chuanin an rethiam viawang fala nei lo nupui pasal in nei thar tele lain nei le zel tur te point fa kan nei hona hengang thil hi kan hriata poimo hle maya ki chuan kan fa te hian kan laka thupan lo nei rengem chumi khamia chuan kanin suala ti te mo ka in hliam pala ti te khanin an kiwa te an kaiza te hliam hetiang ang alima kan muang chi hi an lo nei ani chuan ngai ti that lo phot turani ti chuan hei thalai tam tak phei chu nu le pa te bum thiam tak he an tam me maya mihring hi kan fing chho zela khowela changka nangin chuta chuan chuan lam rang hi siam kan ching em thin mai ni chu nu le pa mangai na chuan fa ten chu tianga chuan lam an lo nei chu kan lo oi le ringut mai thina kan lo pom zama ting khanin engthil chi ange thleng ti po va fia to chuang si lo khanin kan lo pal zam mai thina ne chu tianga ni awang chuan nu le patam tak te hian an fa te drugs ngolan vei ma nge ya chan chua thei an ni lai huna kha thilan chik tok lo wangin tiang hian an lo tlai pha ta thina chu wang chuanin he Dr. Shekimana athuron po sahi kan zawai kan lo tangkai pui ngei kha ka be sei tak meu mewa ti chuan kan ramatang hianin rui hlo hi hei mana ti ral ani zela chuta chuan heng rui hlo zuar tu tele rui hlo ron pung zel pi alama hian ati mek le aron ti thar te hianin tun aya sim hi kan lo pun deuh dewa ti lo mi thalai te kan lo nga deuh zok thein turin kan ram hliam tuam dam na konga hianin kan tran tlan
atu hlein ka ria a hei hi kan ta na poim oi ma wangin tun tu ma hianin kan ron tar lang ve ani ti chuan topic danga han kai ta ila ole tuna kan hmu me khi rosikha ania ti chuan tuipui di tlangwal panakha pasala nein tiang hianin America tangin Mizoram kha aron pan wang kha nia ti chuan anin neya fa dum tak mai an neya fa pa dum tak an neya ti chuanin hei tluang takin Mizorama an kho sa anga an fa te po an enkol du nanga tiang khanin hun le ni an chiar chho zel don emo kan ti lain hei rosikha America lama achung te omna lama khanin nan zuzin thlata tiang chuanin an nu pa hianin zin kha angkhan an han soya hemi social media an ron soivek phe na hian thil tam tak kha a om nia ke chuan kan nga ya tin han pholan vek chi lo te po kha atam zo ka hi chu niang ti chuan eng po ni sela an kar bo ro ke ro chu hei a tha thokhat viau ni in an soya ti chuan pana hian ro si hi ron hole tamai si lawa ro kholna te an nei chho ta zela ti chuanin in then zai te kha an real deuh ni te in thom kan han theta ta chuan Facebook hianin pana hian tiang hian thu aron chuata hei hi hanen haulok teang mi indu saka chung ko om khom thoi turte min du sakna te kan dong cham chi kan lom ma se thil tha jok be se na wang tele chan dang te wangin kan om khom thei to don lawa awa han poi em ozia ero chu anule pa kan ni nangin kanin en kol trom zelang ron tiani onnoya mi hi rosine na kan thian tha chung tele min du sak tu te hne na kan thu cha anie aron tia ti chuan hei english in aron ziak tlarput maya chiar vek ker la vila ti chuan tamzo kenin the thiamang mizo tongin tiang hianin aron soita ila a hlo tling lo mai ani kan ta na thaber kan du'a ma se danglam na tam tak kan neya pana hi a chelawa a fel em bok rosipo a chelawa chutiang bokin mi fel takani nima sela kan lo soi ve mai thin ani thil tam takhi chu in then le hetianga han om hi a thaberani an ron tia ti chuanin kan la thakop mai kan la in hmel riat renga kan in kar po a thaem ani ting chuanin ozi hian nang le mizo culture hi ala kharenga ni te an ron tia ti chuan rosi hian mizo culture mi pui thian tele pana chung te ala mangai renga kanin rem vekania ti te in ting hianin an nu pa in thu an ron chua in mi du sakna zonga kan lo me zona dangemo zeldin thu bolemo omlo se kan lom hleang ti in top an ron kharani ole heta pana thu po satanga kan mu thei chu kan om khom thei to don lawa ti lai hianin thil tam tak kha asoi afia hle in ka ria kan zona tam tak te po kha aron chang ni in kan ria chon hei an nu pa hi mizo te hian kan lo lom tlanga kan ngai ven tlanga enge an dam tha em ti te tin an ni tin hun man te po kha mu cha ka ngai vena thla hlel te kan tam e maya an chetla vel te hianin mit ati tlaya an thoma re deuh chuan kan beng hi akhua hara thom tharan ron nei le da lo mo ti in YouTube lama te tiang khanan channel te kan tlo zut thina ni chu tiang chuan kan ngai ven tlang em maya ti me kara chuan ni mizo te hi hei in leng nei thin rual in kom thin te
นำข้ากันนี่เมียววะกันอินโตโปวิวเซลมายาจุดเตียงเดียวชวนินโรสิเฮลายาอารอนตีร์อัจังคานินกุมขัดชุงไพกจุทลักปุยตูเลียนอินโตตู้ข้ายังไงนี่อันต่ำไม่นี่จุดเตียงชวนอันตันปัวบุยทักเล็กๆทิลติค่ะต่ำมายาอามาโรจูมิโซเตฮีทุทตักไม่เตียงทิลนี่น่าหันสวยชวนินอโลนิโมติเลไม่ถินนำข้ากันโลนิเลบกะเตียงชวนอินเซงดานเตโปข้ากันเทียมโซเวียวะติชวนอันช่วงกตานเฮียนินหุ่นโทลเป็กเตโปข้าอัตราตีอินอันมานี่ช่วงกัวกันไงตัวนั่นแหละกันไงวินนะอัตรังเตโปข้านินกันอมหุ่นเชื่อว่าจังเตโปอินดานจินโตกเตโปข้ากันเทียมกลางเวียวะนี่ตินโรสิโปเฮียนินเวลามิโซโจเลถ่ายเตจอมเตขัดเตียงงันชาวค่ะอัตเตสค่ะอดังมายาอาทิลเลยค่ะอะไรง่ายเราทิ้งเตปุ่มินะละได้เจสง่ายเราทิ้งเตค่ะเนี่ยมารู้จุมันชาวเวียโตมายานวมโปติเวียวนี่นั่นหลังสุดที่เมการะจนช่วงก็ลิมเทตักนี่ยามิโซเรมินะกันเราหมู่เมการะคานอิงตินเงนี่เจลังกันเราติลายคานินติเฮียนอันการะนี่เง distance รานะการละโจงอันนินเชียจันติรังหูนักค่ะอันมาชัวเลค่ะเราง่ายตาเฮ้ปะเทียนินอันจุงอารมรวดสักเทโปอันปมเทียมเซลไม่ไล่เทโปฮีอันนินต้นตลากันฝักตักเจตาอันนินติเทียมเราในโมอันนินหัวในโมขตียงเจียงมาบรวกชะเหลาค่ะเรียดตัวเราลาวะเตียงเฮียนอินเทียมต้นตะกินอินเบียกเรมนาเฟลตักเตโปอันนี้อินาหลังจุดเตียงจวนอันฟาโอเซียโรจูเทียงอังอินเตียงคานอันอินเอ็นกุลโตรมอามาโรจูมิโซราไม่โรจุนโรสิฮิอารอนกีร์โตชีโดนเหล่านี้อินาหลังตานี่โอเลข้าอันนี้นูปามิโซเตเฮียนินกันง่ายสร้างกันง่ายลัวอินติจอกเตียงกันง่ายวินมาวากินปานะทุรนโปสฮีอันช่วงก็จันจินกลางปุยกันเราเรียดเทนตัวรัตานาคานินกันรอนตาร์ชกเวลบุกันนี่โอเลขัดจงข้าตุนจุมาตานากันวิดีโอรอนติชัวเทเตจุนิเดตาเซลาอัตราง